Rhyme and Reason Project YouTube channel ah kan lo lawm leh vek cheu. Hei, tunlai chu kan hriat angin Biblical Justice for All tih kha kan han kalpui chho a ni a. Tun tumah pawh hian chumi pual chuan ka rawn thu khawm dawn a, Ngawlvei te hmangaih leh chhanchhuah chungchangah tun tumah hian ka rawn thut khawm chhan tur chu a ni. Hei ka bulah hian ka thiante ka sawm a, an hming hi chu lang vek mai a, anmahniin self introduction kha rawn nei ta se thain ka hria a, Kristian awm awm atang khan ni ta se te chuan aw in hming te aw ha rawn sawi chho ta ula thain ka hria. Aw keimah hi Kristian Lalrinawma Khiangte ka nia, awm awma te min ti thin a, Tunah hian Luangmual ah Chhangur kawn Luangmual veng thla kan awm mek a, ah nupui Judy Lalrinpui nupui ka nei a, fa pali ka nei a, chuan rawngbawlna ah hian ah rawngbawltu ka ni a, kan ministry chu Vineyard Culture a ni. Aw khat kha kan duh tawk ang e ka introduction ah chuan. Aw, kei hi Arma ka ti a, tunah hianin Delhi-ah Kishangarh-ah Vasant Kunj ah kan khawsa vek a, ka nupui fanau te nen fa hi pathum kan nei a, hmeichhia hlir an nia, kei hi mipa awm chhun ka ni. Tichuan hmingin helaiah hianin kohhranah te khawtlangah te te ka inhmang ve a, tian eizawnna hrang hrang ka khawih kual ve bawk a ni, chu zawng chu ni hrih se. Kei hi ka hming in tar lang lo ang hian ka hming pum kan sawi anga Vanlalchhuanga Renthlei ka ni a, chuan Mission Vengthlangah kan awm a, kan chhungkua leh ka nu te nen. Tichuan Kohhran lamah hianin Sunday School zirtirtu hi ka ni chho ve deuh char char a Mizoram enge kan awm hnuah chuan Cross Pride hi kan worship team hming a nia, chuan Celebrate All Nations kan tia lamtawiah can, C-A-N, kan tia chu chu kan ka rawngbawlna ve te chu ni. Ka lawm e. Lawm hle mai. Tun tuma hei kan rawn sawi tak ang khanin Ngawlvei te hmangaih leh chhanchhuah chungchanga ka rawn thukawm a ni a. Hei kan hmel hi ha a inang lo hlawm khawp mai a, a that dan te tin i enge kan weight te pawh inang lo hlawm viau ang. Amaherawhchu in an deuhna pakhat kan neih chu ruihtheih thin ina a lo tihbuai hrep tawh a lo khawih chhiat ve hrep tawh te kan ni vek a, amaherawhchu Pathian khawngaihna avangin Lal Isua Krista thil tih theihna avang chauhin vawiinniah hian kan sim a, zanah pawh hian chumi hmachhuan chuan ka rawn thu khawm a, aw, ka rawn lang ho ta a ni. Chuvang chuan zanah pawh hian kan topic hei ngawlh veite hmangaih leh chhanchhuah chungchangah tih chungchangah pawh hian eng eng maw ka rawn sawi dawn a, Hlawkpuina in lo chan ngei kan beisei ni tun tum kan ti tih ah hian Biblical Justice for All tih program a nih angin enge justice ngawlvei te leh chhanchhuah ngai te hian eng justice nge biblical taka an dawn ve tur tih te pawh kan sawi lan ngei te pawh a rinawm ang. Rhyme and Reason. A introduction pahnihna lut lawk ta ila i. Engtik kum atangin nge ruihtheih thil hian a tihbuai cheu? Tichuan chhanchhuan hei eng engtikah nge in chan tih te pawh kha han sawi leh thuak thuak ta ina ta ila thain ka hria a. Keimah bikah chuan 94 kum daih tawh atang khan i khuh damdawi cough syrup te ka ti tan a, damdawi tablets leh enge syrup ang chi hi kum li vel bawr ka ti a, chuan 98 vel atang khan inchiu hi ka ti a, 2004 vel thleng kum riat vel hi ka inchiu bawk a, chuan chumi hnuah chuan nasa takin ah zu hi ka ti leh a, zing zu nen ah a zavai hian ah ruih aw kum sawm pariat vel hi chu hai lo maw ah ka ru bo nge nia bawraw deuh hian i ru ah harh fim nei lo hian ka awm ve a chung vel chu ka tih chhung vel chu niin ka hria a Kristian chhungkua atanga rawn ah seilian ka ni ve a marawh chu ka thinlung chan ve hian dam Pathian hi ka pan ve thin a ti hian mahse a rei ngai lo a 2012 khan ka tui hal em em mai a ah in ngai tlawm takin chhuan tur pakhat mah nei loin Pathian hmaah hian ka tlu lut tawp mai a chuan eng maw eng hian ka thinlungah eng hian ah hriatthiamna min rawn pe a. Pathian thu, Pathian thlarau hian ka thinlung thim tak chu maw sap tawng takin understanding eng chuan thil hriatthiamna mi rawn pe ta a. Chuta rang chuan enge ka zalen chho ta a. Ka thinlunga eng tih lan khan min thlak a ni. Sap tawng takin what is not revealed to you cannot transform you an tih ang deuh hlek khan keimah eng inpuanna khan min thlak a ka nun ka thil thlir dan te engkim kha thlak chho ta a. Chutiang vel chu nia Pathian liau liau vang hian i keipawh ka ka zalen a ni maw hei kum 12 vel dawn rawng ka bawl chho ve ta a Pathian khawngaihna vek a ni. Kei hi session hnih ang daih in a kal a ka ka recovery life hi ruihhlo ka tan tak hi chu kum 13 ka nih vel khan a ni tawh class 7 kan zir lai vel atang hianin heng pills leh nganza leh tih vel hian ka tan a kua ruk ka tang khan kan nghei chho a kua ruk atanga 2000 leh sawmpa lo 2009 thleng kum 10 hnuah hian ka relapse leh ta kum 12 hnuah sorry chuan number 4 ah hian kan lut ve leh a number 4 te hei WY kan tih tunlai a lar deuh hi nasa takin ka dive lut a ni chuan 2012 khanin Delhi ah hian kan rawn chhuk thla leh a tah chuan Pathian khawngaihna ka chang a 2012 ah chuan Lalpa min duh emaw min duh lo emaw ka zui tho tho dawn che tiin ka tawngtai a chumi ni tang chuan vawi ni thleng hian Pathian kaihhruaina zarah ka la him a ni Pathian ropui nan kan sawi a ni e chu chu. A nuam dawn e zanin zanin chu in phawrh deuh bawrh bawrh mai ang aw Chiko. Aw kei hi ka a vaia belh khawm hianin kum 12 leh tlem vel angin ka chhut a, a tir chuanin kan addict nghal chuang lova tikhan sakha zakua 92 vel khanin ka tan a, ka pa missionary in kan zui a Papua New Guinea chumi kan lo haw chu enge maw ka hriat ni kan han ti chho ve tan a tichuan vai ramah te khan kan awm a Shillong ah te Delhi ah te chuan sang khat 1996 vel khan chuanin ka ti nasa tawh khawp mai a, class 12 vel kan nia PU a la nia khatiang lai khan chuan. Chuanin 2004 vel khanin kan beidawng ve tan tawh khawp mai a, Camping ah hei Mizoram ah kan rawn pem leh tawh a na kua kua khan Mizoram ah kan rawn pem a hei Mama te veng ah hian Chanmari ah a zai te pawh kan zai ho thin nghe nghe sin Mama te nen hian kan Bialtu pastor a nia pa ka ti lai khan. Chuanin kan han ti nasa ve ang reng khawp a hei Pathian ropui nan puan chhuah nan ni ta se ka pa pastor lai te khan Kohhran in camping an siam na atang te khan min hnawt chhuak a chuan class 10 Kan nih lai hianin hei kan lo buai ve hman tawh a, ka pa Hawla school ah SBS an tia. Chumi tang te pawh chuan min hnawt chhuak hial a ni, ka pa u hian beidawng ve khawp mai a. Chuan hei hospital te, addiction center tih ang reng te kha camping te pawh kan sawi tawh ta a, kan han tum ve thin a. Chuanin awmzia kha nei thei lo a, a tawpah chuanin hei keimahah khanin tui halna awm awma te pawh ka arama te pawn an neih kha an neih ang kha ka nu te tawngtaina chhanna te pawh aniang a, tin kan nu hi tel lo theih lo a ka testimony ah hian ka tih lai pawn hei ka safar te kha min khawngaih thin a, chuan ih hei eng eng emawni te pawisa min lo pek te pawh kha nei thin ni, ka nghei theih nan khan kha ai khan a lo la inphal a, a sum zawng zawng a neih zawng zawng kha mi pe hi ni ringawt a hun nen ah engmah ti thei lo khan min buaipui a, khang kha Pathianin a lo hre reng a, chuan 2005 February ni 20 atang khan vawiin ni thleng hian hei kum 18 lai a lo ni ve tawh Pathian chakna ringin ka la relapse lo hrim hrim. Ka lawm e. A lawm awm e. Tikhan nia kan rawn sawi ve bawrh bawrh a. Eng pawh ni se kan sawi ang khan Lal Isua Krista khawngaihna vang vek a ni a. E, kan rawn sawi chhan te kha a ropui zia kan tarlang ve duh ni. Nia, kan thupui ang hianin vawiin lamah te hei Mizoram Excise Department lama kan hotu Upa Peter Zohmingthanga ka han be ve rawi a, aniin min chhan dan chu tunlai hian India sorkar hianin hei Drug Free India tih hi kalpui mek a ni a, chuta tang chuan India rama drug user tam kha Umm, an list ta a ni. Chutah chuan a tamna ber zingah hian Mizoram district atangin pathum an rawn thlang thlang chhuak a ti. A man chungchangah te pawh han sawi ta lo lawi la, a tlawmzia te i ah kan lo hre thawi ve a ni Delhi lamah te pawh hian. Chu chu kan zawt chiang a nih chuan pandemic hnu khan nia i a rawn tlawm thla vak a, amaherawh chu heroin hi tunah hi chuanin Aizawlah tak hi chuanin a tlawm leh a tlawm leh tawh lo, a ret hi pangngai leh tawh a ti a. Chu chu amahna a rawn update a ni a, tunlaia kan vei ve deuh leh kan buaipui pakhat chu a ti a, homeless ni si lo, i in leh lo nei lo ni chuang si lo, tleirawl tei raw lai hi an awm ve leh tan tawh a, an ni chu hei drugs te an lo khawih avangin an chhungte an hmu ngam chiah si lo a, an haw ngam leh chiah si lo, khawi lai remchang laiah mi in hnuaiah te emaw, khawi lai lei hnuaiah te emaw in lo lo riak ve tawp tawp ang chi hi an awm a, a ti a. Chu chuan hetlai street food kan tih ang te, khatiang khan ei a tih khan in a haw lo in tikhan an an ah tei raw lai a, tichuan ah eng nge ruihtheih thil tih tur an hmuh hunah khan an ti leh mai thin a, ting chi te kha ah khatiang case te kha a awm nual a ni a ti a. Chu chu tunlai kan dinhmun nia a rawn sawi tlangpui chu chu a rei lo te kan inbiakna atanga sawi nia, chu chu keini tan pawn a tha em a kan sawi lang duh a ni. Chutah tak chuan a nia. Umm kan thalaiah te han ti tai la, keini pawh kan lo experience tawh a, ruihtheih thil atang hian ngawlvei te hriat thiam leh hmangaih dan tih hi eng ang takin nge pawi a a ngaih tak? Chu chu kohhranah, khawtlangah, ministry ah te eng ang takin nge a pawimawh? Hei hmalakna chu hman atangin aw i keini pawn kan hriat hma atangin hma chu an la chho tawh, mahse tunah hian eng angin nge la pawimawh zel dawn tih kha han sawi ta la, hmasa berin kohhran chungchangah i enge hmalakna tur, hmalak thatna tur te a awm zel em? Chiko ngaihdan hi in hre hrim hrim teh ang. Thank you Mama, lawm e. Nia hei in enkawl dan leh in engtin nge hriatthiam tur kan ni em drug addict te hi tih lampang ania kohhran atangin Hriatthiamna kawngah khan han lut tai la, Isua kha a lo kalna chhan chu Luka bung 19 chang sawmah khan chiang lutuk mai hian amah nge hian a sawi a, boral te zawng tur in a lo kal a ni. Tian a inziah dan ngei chu boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni tiin a dah a. Chuvang chuanin Kan lo ngaithei lo te nih chuanin Isua zia chu ni lo tawp mai a, chuvang chuanin kan kohhranah te hianin an leng tur a ni maw? A chhan chu a lo kal chhan ber kha a ni, kohhran din chhan pawh mi boral te, mi bo te chhan chhuahna kawnga theihtawp chhuah tur kan nih a ti lang nghal em em in ka hria a, chuan a sei lutuk loh nan hian a next point ah lut leh ta ila, hei kohhran chu kan hria anga ringtu inchawmna te bible study te a ni ang chu hei bible school tha tak te kan nei a Mizoram chu kan van nei em em a, hetiang lamah hian chuanin kan kohhran hi hei khawvel pawh hian entawn se a tha in ka hria, administration ah te phei chuan in enkawl tur te pawh an rawn kal a, amaherawh chu a thlarau bo zawn lamah hianin enge aw eh thahnem ngaih leh zual deuh hi chu a ngaiin ka hria. Kha Beram bo teh khin thu Isua in Mathaia bung 18 chang sawm atanga chang 14 ah khanin a sawi a, i kohhran chu 94 te kha lo ni ta se, a hung thap mai a, an him a ni. Khatah khanin amah kha a awm ve reng chuang lo. A chhan chu a ngaihhlut em em pakhat kha a bo tlat mai a ni. Entir nan kan kohhranah pawh hian inkhawm thin te hi chu tiang hianin an him theih nan te midang maw an mahni te pawhin pawl hlim thei a, Pathian thu te an lo zir ho thei a. Amaherawh chu rawngbawltute hian inkhawm ve ngai lo te hi han zawng ta ila maw kan ngaihlu a nih chuan Duli bo pawh a ui em em a. Isua in a sawi chu mi tha te lam tura lo kal ka ni lo a, mi sual te lam tura lo kal ka ni tih chuanin a kohhran a enge A mo maw kan nihna ah hian kan tawmpui ve lo em maw ni aw tih hi a a a awl deuh ka tia. Tin, rorelna ni ah te khan kan in justify thei dawn em maw ni le? Biblical justification a ni bawk a. Keimahni in thlarau bo kan zawnna ah te, kan lo treat dan ah te hian dik ka inti em Bible atangin maw in en ta ila. Chuanin hei kan zawnna lamah te pawh hianin i lo kal turin kan duh a biakinah rawn inkhawm turin min rawn pan turin kan duh a, amaherawh chu Isua chuan chu pakhat bo zawngin a kal a ni, zawng rawh u min ti a. Tin, Great Commission hna ropui kan tih pawh kal rawh u a ti ta a ni, kal turin min ti zel a, Keini chuan lo kal se kan duh ta a ni. Khatah khanin a in an a in ang lo ve deuh a. Chuanin kum tin bar thla a lo thleng a, chuan camping vawi hnih vawi thum follow up nen te kan han ti ta a. Hei hi chu dik tak chuanin ngawl vei tih hming pu tan hian chuanin a tawk lo ve khawp mai. Follow up ni hnih ni thum te pawh kan han nei ve kan han neihpui thin a. Chuan engpawh nise khatiang huna i lo piang thar Pathian hmangaihna lo hre thar a biakin lama rawn kal te pawh engtin nge kohhran mite hian kan lo en thin aw a tam tak hianin kan vai chuan a ni miah lo nia a then a zarin te pawh a ni maithei a i kohhran dangah te chuan tam tak te pawn a lo ni thei a engtik nge a tluk leh dawn chumi hunah chuan a tlu leh anga a engmahni leh tak tak chuang lo ang tiin kan lo thlir ta a ni welcome na awm lem lo hian Khang khanin i kohhranah hianin addict ka ni thin a keipawh. Khatiang ang ka tawn thin avang khan hmun nei lo angin ka inhre tlat mai a ni. Chuan a then chu min lo welcome tha leh e kha i lo kal ve a ni maw min tih te hian hei i i kal lo tur anga indahna ang rilru te hei kan hriat thiam dan tur chu addict te hi kan in ngai nep ve lutuk a ni. Thil tha lo kan tih tih kan hre chiang a, khawtlangin min ngaisang lo a min vaw thin a. Khavang khanin Khatianga min lo tih te khanin kawng a letling zawng te hian a thawk ve thei nih chu maw hei reverse psychology an tih ang deuh te hian kan lo welcome na te pawh hi. I chuvang chuanin i hei sincere takin kan thinlung tak takin lo welcome ila fapa tlan bawk a han sawi ta ila a pa in atangin a tlan bo va a chanchin kan hre vek turah ngai ila sawi thui lo ila a tawi nan a lo haw kha ngaihtuah ta ila a pa chuanin a lo thlir thin a ni. A haw kha nghak hlel em em a lo thlir thin a, chuan a tawp a tawpah chuan a hmu a, a va kuah a ni kha, a va tlan phei eng nge niang, in a rawn thlen hma hma khan a va tlan phei a, a fawp a, tichuanin inah a la lut a, ah sebawng no a lo tawh a lo talh sak a, zungbun a bun tir a, pheikhawk kawr a hak tir a, engkim khan a lo thuam a ni. Hetiang ang te hianin ih engtikah nge a tluk leh ang tih ang ringawta ringhlel a lo dawr lo hianin an tih theih ang tawk te hi kohhranah te hian tih tir ve ta ila, follow up te hi kum tluan hian ti ta ila maw ka ngaihtuah danah chuan chutiangah chuanin kan in justify theih ka ring khati chung chunga i nge kawng ni lo an zawh a nih chuanin Pathian hmaah pawh kan in justify theih hi ka ring em em a ni. Chuanin An sawi leh ta zel ila ka sawi rei tawh em ka hre lo a. Aw chuan hei thil ngaihhlut han tih ah khanin hei kohhranah te hianin building tha maw biak in tha tak te kan duh a a awm a ni chu a awm maw mahse a tul em tih kha I chuan lianpuipui furniture thutna te pulpit te enge PA system thleng ten i a kan seng hnem em em mai a ni. Hetianga i kan ngaihhlut nun pawh nung lo vana kan ken chhoh tur ni miah lo ah hian a thlarau bo kan veina ah hianin building kan sakna te kan PA system man te kan thutthleng man te hi a chanve chanve leh pawh hmang ilang I hei ai hian hma kan sawn ngei ngei hi ka ring a, chuanin Pathian hmaah hianin nakinah ni leh engei ngaih pawimawh zawk. Mihringin a kuta a sak biak in maw temple pawh lo ni ta se, khatiang nge in lo ngaih pawimawh thin a, ka hmangaih an tana ka thisen far zo vek mihring te kha nge i hmangaih a, Hetiang neih thatah hianin i hun leh i sum i hmang ral. Min ti, min lo ti ta se, min ti ang ka ti lo va, lakin awm dan tur kan hre lo va. Amaherawh chu kan thil tih ang zelin kan chungah rorel a ni dawn si a. Khang hunah te khanin enge kan in justify thei angem keimahni hi? Pawi sen em em pawh ni lo. Hei, eng nge niang, lamlianah leh daiah kal rawh u min ti a, kohhran ang hian han ngaihtuah ila, kal hi kan awm em le ka ti. I maw chona leh min hua hua thu turin ka sawi miah lo a, thahnem ngaihna ka sawi a. Hei kohhran mite hian thenkhat hianin kan tih loh tur kan tih palh te kan sawi te hian hei kohhran leh kohhran te kan insawi chhe thin a, chuanin tih tur tih loh te pawh kan nei thin a, thahnem ngaihna atanga kohhran kan hmangaihna atanga hetiang kan va sawi hianin kohhran sawi chhia te min lo ti palh thin a, heng chu hriat loh vang te pawh a ni mai thei a, amah erawh chu lam lianah te hianin kan kal lo a nia aw kohhran hi han ngaihtuah teh u, kan sum hmanna hi ngaihtuah ila i temporal thing sorry hei thil ral thei ah kan hmang nasa em em a, van thleng a kan chhawm theih tur kan thlarau tan hian thlarau bo tan hianin theih tawp i chhuah ila chutah chuanin min justify ka ring. Pawimawh khawp mai lawm khawp mai Chiko kha nia. Kohhran chungchang, Kohhran lamah khan engtin nge hma kan lak thei ang tih kha a nia, hma la lo tihna kha a ni miah lo a, hma an la mawlh mawlh tawh i an inseng tawh, sum te pawh an seng nasa a ni. Amaherawh chu chuta tang chuan hei ai nasa hianin ṭan kan la thei ni a rawn tihna a ni. Ani pawh hei Kohhran rawngbawltu nia, Sunday School lamah te pawh zirtirtu nia, chuta tanga a thlirna atangin huai takin a rawn sawi a, nia nichin a rawn sawi ang khan thahnem ngaihna thil kha a nia. I experience kha a rawn sawi tel bawk a Chiko khan rawngbawlna Hei tunlai chuan ministry ral em a lar em em a, chutiangah chuan awm awma te kan zawh duh cheu chu engtin nge in vineyard ang hian hemi culture vineyard culture hian engtin nge hma in lo lak a, engtin nge rawngbawlna in lo kalpui tih te pawh min hrilh theih chuan khawngaihin. Pathian zarah tia kan pen ve tawp a, mawl takin Pathian thlarau ten min hruai a, experience te kan nei a, zawi zawiin kan fing ve deuh telh telh a, a hma ai chuan ah a pawimawh ber chu pen chhuah hi pawimawhin ka hria ah Jiko rawn sawi kha kan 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 Luka bung 14 chal 23 ah te khan maw ah a chhia hlawh chu byways lamlianah te daiah te chhuak turin ah ka in a khah theih nan tir chhuak ro tiang deuh hlek kha nia kan chhuak ve tawp a nia i pawimawh ka ti em em chu i rawngbawlna ah hian rawngbawltu ten i sual sual hnathawh sual zia ah ngawlveina anga a thawhna maw a nature hi kan hriat a ngai hle in ka hria a i tiang ngawlvei te bik zah in chu kan sawi ta a an mahni hian an mahni hian an mahni hi control tu a awm a ni an hetia awm tir tu hi a awm a ni tih hriat te hi a ngai hle in ka hria a rawngbawl tu te tan pawh hian kan buan te hi tisa leh thisen an ni lova chuvangin a mihringa kha an ni lo a, a phenah khan i sualin nasa taka lo hliam avanga an nungchang te an rawn lan chhuah dan kha hetiang hian lo thleng ta a ni tih hi va identify va hmuh kha pawimawh hlein ka hria a. Kristian dik tak hmangaihna nghahchhan nei chuan maw rawngbawltu kan nih chuan hei anmahnia kha kan va dem em em tur kha ni lova kan hmangaih tur a ni tih hi i kei ka pawm dan a ni a, rawn kan bawl dawn nih chuan i anmahni kha maw va judge vak vak lo ila, hei ka nia rawngbawlna hmunah pawh rawngbâwl dan hrang hrang a awm a, i hei sal tana nei te hi a rawn tel ve ta, rawn rawngbawlna te khan an tel tir ve ta, i hei an thatna an positive side maw anmahniin thatna strong point an neih te hi kan hmuh thiam hi pawimawh hlein ka hria a, an that ve na lai han identify sak te hi ngai hlein ka hria a, tin anmahni background te pawh hi hriatthiam pui hi an ngai hlein ka hria a, tin kan hruai thlen tumna te pawh hi maw khatiang kha rawngbawltu kan rawngbawlna ah pawh hian i keimahni ah pawh hei i Pathianin mihring te chu min hmangaih em em a, Sesua Setana min bum a, ngawlveina te khatiang hrang hrang khan marawh chu Pathianin a fate min hmuh anga inhmuh tir hi a pawimawh hlein ka hria a, anmahni chu anmahni hriatna, anmahni inhriat dan, an emotion te An hlauhna te khan a bum a, a ti dawi tawh a. Khatiang ang ni lo khan an thatna te Pathian va hmuhpui kha a pawimawh hle in ka hria a. Chuan rawngbawlna hian dawh theih hi a ngai a ni maw? Patience hi a pawimawh hle in ka hria a, rawngbawlna hi chuan i dawh theih hi. Hei mihring chuan ngaihsaktu kan duh vek a, tu pawh hian maw addict lo te pawh hian a ngawl vei phei chuan ngaihsaktu hi an tawng khat em em a, ngaihsaktu hi an duh em em a, attention te pawh hi an duh a ni. En hrang miah lo ila i hei tlak chham hi an nunah an lo nei a, satel hi thingkungah lawn turin phut tlat ila engtikah mah lawn dawn lo a ni. A chhan chu satel khan inham tanna tin tha te, ke chak te nei lo avangin chuvangin kan rawngbawlnaah hian an thei loh lo phut vak vak hi i a tha lo va. Lo hmangaih a, kan hmangaihna te, kan zirtirna te kha an lo la ang a, kha khan an kal chho ve bek bek dawn a. Rawngbawlnaah hei mi tam tak, a sap tawng takin phurrit, baggage, tam tak nen an rawn kal a, anmahnia khawharna bag te, chapona bag te an phur a, huatna bag te maw baggage hrang hrang tauhna te helna baggage nen te an lo kal a, ih an ha ve nak a laia an awm dan tur lo phut tlat maw engtin maw ni keimahni lo phut san lutuk te kha a tha lo a, standard hi lo siam lo ila, eh parenting nu leh pa tha takin dawh thei tak an fate ah an hmangaih hei nu leh pa tha chuan fate hi hmangaih hi nuam an ti ni a pek hi nuam an ti ni tihsak hi nuam an ti ni a inchhuang chuang lo chuvangin rawngbawltute pawh hi thil kan tihsak avang khan inchhuang lo ila Pathian thlarau atangin nuam ti tak hian lo tanpui thei ila ah kha uire nu kha kan hriang a Bible ah khan A tumah khan sual nei lo chuan deng rawh se te Isua khan. Isua khan a deng thei chiang lutuk, deng sual a nei tlat lo. Mahse sual nei lo ber khan a deng duh lo a, hmangaih a ni maw? Sual deng chak deuh deuh phei kha chu sual nei ve thun an nia. Khatiang deuh lek khan keimahni ah pawh hian hmangaihna nena rawngbâwl sak hi a ngai hle ka hria a chu chung te chu hei ministry ang te pawn eng pawh ni se ka ngaih pawimawh chu ania keimahni atang hian Pathian hmangaihna luang liam kan lo neih te hi pawimawh hle in ka hria a sei dawn lutuk kha ka duh tawk phawt teh ang. Alo awm lutuk a van tha em i vineyard culture i awm awm ate rawngbawlna hi chu kan hre tho a amara chu kan sai duh chu kala kal ka inkhawm mi lo ni thlalak ah chen ka lo hmu thin a hei i ka hmel hriat te um then phei chu hei ka unau te i tlema hun hun rei tak tlem ha kan tir ngawt a hun rei tak ina lo tih buai tawh te hi an sawm lut leh leh nawlh nawlh mai thin a an in puah chahna kha a tha awm thin hi ka lo tia nichina sawi ang deuh khan dawh theihna te khan nei tha awm thin ka lo tia chulai chu i an ministry ah la tel miah lo la inkhawm miah lo hian thlalak atang ringawt hian mak tih deuh deuh hi ka lo nei thin a, chulai te pawh chu a rawn sawi atang khan ka rilruah khan lo lian em em a, a tha khawp mai. Tin, ah addiction kan han tia ngawl veina a awm tawh hi chuan nia thiam hi kan inchantir lem lo, amaherawh chu thiam kan inchantir lo a, mahse kan inkhawngaih hma em em a, amaherawh chu khata tang khan midangah phutna a lo awm ve leh a, a lehlam tan pawh han duat tlak pawh hi kan ni vak lo, han hmangaih tlak pawh hi kan ni vak lo, mihring tak phei chuan ngei awmna te pawh hi kan ngah ve ang. Amaherawh chu ni china kan lo kan rawn sawi lan tak ang khan Krista avanga tih lai tak atangin biblical tak hian enge kan tih tur tih zawk a kha a ni. Mihring tak chuan kawm tlak loh, thu ve tlak lo kan ni. Amaherawh chu biblical takin enge an chanvo, enge kan tih tur tih lai kha kan inzawh kha thain ka hria. Le Pu Arama, insawm leh teh ang. Um, tun hma chuan NGO hi ka line a ni a, mahse Pathian hianin Delhi a kan chhuk thlak leh hnu hetia ka pian thar hnu hianin kohhranah te min dah ta, kohhranah hian finance te hi ka enkawl ve. Amaherawhchu chu hemi ruihhlo lama buai, zu lama buai tih hi ka tlansan thei der lo mai a. a mak pawh hi ka tia hetia ka thiante ho nena kan an kan kawm loh vang vang kawm loh vang vang tina contact loh vang vang pawh hian i contact hi ngai leh thin a chulai chu i Pathian ina min hruai luhna hemi keima experience lo nei ve tawh atang hian engtin nge midang ka tanpui thei ang tih lai te hi. enge ni thinlung takah hian enge ni soft spot hi lo awm lo thei lo a, chulai chu kan ti leh mai thin a. Helaia pawimawh ka tih em em chu i tumah hi kan in control thei lo a ni. I keini pawh kan tih lai khan tumah min control thei chuang lo. Thu tha kan dawng em? Thu tha chi tin reng kan dawng. Sunday school atang school ah te, a camp ah te, a khawiah pawh ni se thu tha tin reng chu kan dawng. Amaherawhchu kan ti tho tho a ni. Drugs ah khan kan lut tho tho, kan sualpui tho tho. Chuvang chuanin hei chhungkhat te emaw a police te pawh ni se welfare hruaitu te pawh ni se ka hrilh tam tawk tawh alawm le tha tur chu ni se tha daih tawng kan tih tawngkam te hi a over lutuk thin emaw hi ka ti a chhan chu mihring chu in hauh avanga insiam tha thei vuak avanga insiam tha thei chu ni se lang chuanin khawvelah hian tumah hi sual kan awm ka ring lo a amarawh chu kan rilru keimahni lampang tak tak hi nia tah chuan engtinge hriatthiamna kan neih zawk thei ang hemi chungchangah hian keipawh a ti ve tho ka nih na atanga midang kan hriatthiam tum hian a chang chuan hei ngei deuh chang te hriatthiam duh miah loh chang te hriatthiam loh chang te pawh ka nei tho a ni chulai te chu a harsa em em a chhan chu drug user hi chu kan enge ni kan unpredictable hei kan enge kan chunga thil thleng tur hi engmah i sawi lawk theih hriat theih hi ni lova chu chu kan zia pakhat a nih miau avangin amarawh chu helaia i pawimawh ve deuh chu Lal Isua kan thian tha ber kan tih anga i enge ni thian a siam hi a hmasa chuan a pawimawh em em niin ka hria thian a siam han tih ah hian hei vawi leh khata vakawma i enge ni tha lama in va inkhawm pui nghal tih te emaw Bible study va kal pui nghal Bible chhiar pui nghal tawngtai pui nghal khatiang khan kan beisei ang chiah chiah hian min respond dawn lo amarawh chu keimahni thiam ang tawk tawk ti mai ang anmahni nena thiana han insiam hmasak hi pawimawh em em a chulai chu hei mite kan han tanpui tum thin a amarawh chu lehlam kan hawi hlanin ruk te an lo ru emaw drugs bawk an lo ru buai leh emaw zu bawk an lo buai leh anih hian keimahni hi kan discourage thin a ni kan beisei anga an awm loh hian enge keimahnia a tha tak tak lo ang tih rilru te a lo awm thin a chulai te chu beisei loh tur ka tihna ni lovin beiseina nen chuan kan kal thawk amarawh chu keimahni level ah hian kan beisei hi lo sang lutuk thin a nachina kan sawi ang khan tumah i Pathianin a rawn thlak danglam anih chuan a thlak danglam ang amarawh chu keima tawngkam avang hian tumah hian an danglam dawn lo a i khawvel siamtu pawh kha ka ni chuang lo a chuvang chuan a tirah chuan thiana insiam hi pawimawh em em ka ti a hei fiamthu han thawh tlang te a kuhva ei chuan kuhva han ei tlang te pawh ni ang maw khatianga i enge ni a te lua awm lo a khatia i zawi zawi a thian a siam hei hi pawimawh ka ti a tin hmangaihna chungchangah hianin i khatia lo rui bawk bawk tawh khawlai awm tawh han hmangaih ri ngawt mai chu thil harsa lutuk a nia. Mahni theuh in en ta bawk khanin Keini pawn hmangaih tlak kan ni lo kan ti vek tho ang ka hun lai chu. Nia. Harsa deuh mai ni, mi fate awm tha duh lo leh kha va hmangaih ri ngawt mai chu. A amaherawh chu e thlarau mit a kan lo en hi lo pawimawh lutuk helai zawn a hi e enge ni khatia mihring zawn ah chuan hei nupa ah pawh limit hi awm a ni. Nupa pawh lo ni se kan nu hian vawikhat dawt min lo hrilh ta se emaw i thil ni lo deuh min lo hrilh ta se dawt a ni emaw a engpawh chu lo ni se hei mihring zawnah chuan kan inhmangaihna hi a kiamin a sang thei a ni thu kam khat vang hian maw i chulai chu i Pathian hmangaihna atanga chhuak a nih loh chuan nupa inkarah pawh hian a harsa a ni. Chuta karah drug user ah leh phei chuanin maw na chita kan sawi ah khan thil harsa lutuk a ni. Amaherawhchu heng zawngah hian engtin nge kan hriat thiam ang, engtin nge kan hmangaih thei ang tih ah chuanin mi fate ni mahsela Lal Isua khanin Engkim ropuina kalsanin kha pa tan khanin arm atan khanin he khawvelah rawn kalin cross ah khen vein a rawn awm tlat a ni. Chulai chu thlarau mita han thlir loh chuan thil harsa lutuk a ni. Amaherawh chu Isua Krista ni ta ila he arm hi ka hmangaih thei ngem? He arm hi thianah ka siam thei ngem? He arm hi enge ni ka control thei lo ni mahse ka tawngtai pui thei ngem tih zawna i hma kan lak ve det a first step ti ti teh ang khatianga hma kan lak ve khan kawng engemaw chinah chuanin heta awm mai mai ai chuan step khatin kan kang a ni. Chulai te chu a pawimawh ka ti em em a. Tin, kan thil tih apiangah hian rawngbawlna a ni. Rawngbawlna han tihah hian ka experience tlem te kan sawi lawk duh a. Hei kohhranah te thil kan va ti ta a, kohhran hruaitu tena min appreciate hi a chang chuan kan beisei thin ni dro. Amaherawh chu keimah a chiang te em em chu kohhran kan pastor hian min hmu lo mahse kan kohhran upa te hian min hmu lo mahse min hmutu chu Pathian a awm a ni tih hi ka chian a chinah chuan i hei ka ka thil tih eng nge ni ka va hna tlang te emaw mi ka va tanpui te emaw engkim ka tih ah hianin min hmutu ah hian ka chiang tawh avang hian helai hi eng nge ni tanpuina kawngah pawh rawngbawlna a ni Pathian ka tih lawmna awm chhun a ni awm chhun a ni han ti lema Pathian ka tih lawm ve dan a ni tih anga ngaihdan ka siam chinah hianin enge keimah ah pawh hian thawvenna ti mai ang hriat thiamna te rawn awm chho chulai chuan in ti ve ti ti ve thei kan nei rawng kan ti ve thei yes hriat chian na kan mo Delhi a kan base ve ve a puaram nen hian chhungkua in kan awm a Delhi tunah khan in kha khawtlang kan nun ho na chungchang ah khan a rawn sawi zo zo tawh a Delhi community i enge that zia hi kan sawi lawk te ka sawi lo thei lo Pathian ina min dah na hi ka lawm em em a ni Delhi ah hian tih palh vang hian ka awm lo ni tih hi ka chiang em em a Delhi ah hian Delhi community ah kan inkhawm na kan kohhran member te avangin i vawiin ni hi ka thleng ka ti ve lo thei lo chu chu Pathian hmanrua vek a nia A nihna takah chuan kan sawi pawp pawp ang a, umm kan nih ang angin ni china Chiko rawn beiseina lai te pawh kha a langin ka hria helaiah te pawh hian umm kan nih ang ang khan kan tih tur awm hi kan ti mai a, then chuan bassist a nih chuan bass a lo perh mai a, zaithiam a nih chuan a lo zai mai a, eng eng emaw electronic lampang a lo tui nih chuan khatiang khan tih tir pawp pawp mai a, eng emaw lo ih tehna kha a awm mang lo a ni. Chutiang zeng chuan rawngbawlna kha tikhan step by step in a kal mai piah lamah chu chu a rawngbawlna chin chauh a lo ni tang se. Bible study te hi a awm ta. A thenkhat te pawh keini ni kher loh pawh tir te rui chung ten Bible study kha a rawn kal a. Mahse kum khat a nih chuanin a tlangpuiin kha bawiah khan an awm tawh meuh loh thin. Ka tih zawk kha chu umm hriatthiamna ka ti dawn nge niang khalai kha a awm tha em em mai helai Delhi ah hian chu chu Pu Arama te nen pawhin kan hlawkpui em em thin a kan sawi leh thin anga vawiin ni ah pawh hei tuna kan rawn lanna channel Rhyme and Reason Project tih te kan buaipui phah thei a rawngbawlna angin kan kalpui thei a tin chu bakah hei Pu Arama te pawh midang te puitu Delhi ah chuan a ni a khawtlang leh kohhranah pawh hetiang a buaina nei a awm pawn khatiang zel khan Pathianin eng emaw ni hi kan tih tur hi min lo dah sak zel a ni. Chu chu a community atanga rawn in mung a ni. Ni lovin tu tu te emaw hian min kawk reng ta se helai pawn hreawm kan ti ngawt ang. A an fel fai thlap ka ti chuang lo mahse hetah a nawlpui atang khan khatiang kha tian lungrual tak kan ti dawn min lo accept deuh na atang khan keini pawn tlangnelna te inrintawkna te kha kan lo nei chho ve bek bek a ni tih kha kan sawi duh leh lawk a nih chu. Umm kan zawhna tawp ber ah kan lut tawng a nichin khan kha khawtlang te kan rawn sawi rawngbawlna chungchang ministry ang te ih tin kohhran te kha kan han sawi kan lam ri ve nawk nawk a ih kan hre vek Mizoram ah chuan kan van nei em em a ni hei drop in center a awm a kal deuh vek tawh kan nih kan ring a aw drop in center ah chuan tin rehab ah aw kan awm deuh vek tawh ang aw vawi hnih khat hi chu awm ngei ngei tur tur a ni gospel camping emaw ruihhlo ngai te camping chutiang vel chuanin kan lo experience vek tawhin kan ring Mizoram hi kan van nei em em a ni Mizoram hi kohhran ten tanga khawtlang ten tang thin a yma ang te pawn a lawmawm a ni chutah tak chuan nichina kan sawi ang khan enge ngawlvei te puala chhan chhuahna lama hma hmalak mek a nih lai hian heta tang hian hmasawn kan ngaihna lai hi kan lo thlirna kan mimal tin thlirna kha han sawi leh lawk ta ila. Nia, hei nichinah khan mama rawn sawi ang deuh khanin nichina ka thil sawi pakhat han tih eng nge niang lan chian leh zual nan keipawh kha 2005 25 khanin Bible school ah te ka zuk kal a, ka awm ang ang khan ka zuk kal ve tawp a, chuan a kan han thawk zui a, chuan a kum kum leh ah hei kan vengah Mission Vengthlang Kohhran ah kan han lut leh a, chutah chuanin music te kan lo tui a, sound te. Khatiang ang vel kan thiam ang chhun chhun kha min tih tir ve a nih chu. I hei khang khanin i kohhran mi ka nihna kha a nem nghet riau mai a, khang te khanin a niin ka hria min ti chak tu lo. Nichin khan kan sawi hmaih palh a, a pawi ka ti khawp mai. I engpawh ni se i enge ka thil tih tur inpek hian min pawimawhna ka nei ni tih kan hriat khanin enge min ti tang leh zual a nih chu. Aw nia, hei Vineyard Culture awmawma te nen hianin enge min khawngaih a enge niang ka vei ve ang reng a, hei thusawi tur te pawh hian min rawn sawm ve thin a an camping ah te pawh hianin hemi an englo hnu te pawh hian an hmang zui a maw i motor khalh te pawh kha an phur lutuk a ni, thil tih ve theih thil tha tih hi an chak ve ngawih ngawih kan chak ve thin ngawih ngawih a i pe hreh miah lo ang u that deuhin an thawk thin le i hei nia Mizoram ah hianin Mizoram chu kan van nei a, Kristian kan nih vang hi a nih ka ring em em a, Pathianin a thlarauin min hruai a, i ngawlvei te pawh kan va vei a, i drop in center te, rescue center te hmun hrang hrangah a awm a, keini ngei pawh khan nichinah Maman a rawn sawi tawh a, kan lut vek tawh a, lo Organization Samaritan tih te pawh hei Grace Home tih te chi hrang hrang hi a awm a, khawngaihna in Durtlang Hospital ah ngei te pawh Pu Sanghnuna a lam loh theih loh a ni hi i kan u ania min enkawl thin tu kan addict laiin hna an thawk nasa em em a ni. I hemi rual hianin i enge Krista nei kan ni a, Hemi bakah hianin tih theih kan la neiin ka hria. Chu chu hei kan centre te hi kan en na kan lo hmuh tawh chuanin kan riahna te hi a bichilh a enge kan chep lutuk a, khum pakhatah mi pahnih te an mu a, a kar kal na awm miah lo ang te hian a awm a ni. Heng te hi thahnem ngaiin a yma ang ten MHP te pawn kan ti kan ti lo ka ti miah lo nia. Hei aia nasa hianin mimal ang te pawn Kohhran ang te pawh hianin han tang leh zual ila, facility tha zawk maw entir nan sports an khelh ve te hi a tangkai em em e, thlan tih chhuah te hi kan thisen bal te kan thlan atangin a lo chhuak a, chuanin taksa a lo in fit chuanin enge kan immune system a lo chak a, kan addiction te pawh kha a lo sual chak a, khatiang khanin chi hrang hranga a medical zawng te pawn khatiang ang kha tanna tur hi chu a la tam a, kan sawi seng lo vang a, amaherawh chu hemi hi chu a la tawk lo chuan ka hria, kan Mizo kan nihna angin hei ai hian chuanin tan kan la la theiin ka hria. Facilities lamah hmasawn nge nge kan ngai tawp a ni imthlirna ah chuan tiraw kha kha khawp mai entirnan gym te pawh han ti deuh kher a gym kha thenkhat tan chuanin enge a lo tui lo tan chuan thu hran ni se mahse i rehab a awm tawh hi chuan gym pakhatin gym hemi weight chungchanga maw i a lo tui tawh kan han ti ti khawm hi chuan intih hmuh theih vek a nia thil tha lamah khan kha ni zel thil thil chhiat thil tha kan tih hmuh a leh inkhel ngai mi lo pawn football ah ball bu te kan chah ve mai nia a lehlamah chuan kha ti zel kha nia kha kha kan mamawh em em mai ni chulai chu a tha khawp mai rawn sawi kha facilities kan ti lo a ni aw a hma a addict hma a lo inkhel thin te pawh inkhelhna te emaw khate kha lo awm chuan a chhuah hnuah pawh a inkhelh zawm a maw khate ang te thleng khanin enge Tih tawh lohna, relapse na lakah hobby thar a tha kha a va chhar chhuah leh chuanin a tanpui lutuk thei a, khang vang te khanin. A pawimawh khawp mai facilities aw tih lai kha a pawimawh khawp mai a, kha kha a lehlamah chuan nichin khan ka rawn sawi ang khan Chikio rawn sawi ang khan an ti lo kha a ni bik lo a, tih sen a nih lohna lai te pawh awm thei mahse priority kha set ta ila Chanchhia te pual hian. A lo awm. Umm, awm awm a sawm zui nghal ang aw. Aw le, nia Chiko rawn sawi kha pawimawh khawp mai hmasawnna tur hi i a awm zel a, ah hemi kawngah hian i exposure tha maw va tawn hriat tam va hmuh zau ve te pawh hi ngai ka ti a, hemi kawngah pawh hian hma kan sawn hi ngaiin ka hria a, Tin, duhthusam chuan Chiko rawn sawi ang khan facility ah kan hmanrua te pawh hi tha ve se a theih chuan maw duhthusam kan sawi nge engkim mai te hi kan facility a changkang ve te pawh hi a ngai a, school naupang pawh hi school facility school building te khatiang engkim an an curriculum te a changkang chuan anmahni ah pawh hian maw hlu intihna te Khatiang kha an tuh ve thin a, facility tha hi pawimawh hlein ka hria a, ni ber lo mah se, facility ringawt ti lo mah se, a pawimawh tel ve viau te pawhin ka hria a. I Haggai ah khan, Haggai Institute ah te khan kan lut a, keini pawh kha a eng nge mi pawimawh deuh deuh ang khan min treat ve tlat mai a, keimahni ah pawh khan eng nge ni ang ah khang khan hmasawn duhna te min siam a, khatiang deuh hlek khan i a pawimawh ka ti a, tin mi puitling, mi mature, mi thiam ang chi te, mi professional, skilled worker te pawh hi kan mamawh ka ti a, skilled worker maw thil thiam mi puitling hi i kan mamawh em em ka hria a, chuan ei pawimawh ka tih deuh chu i addict te chuan knowledge tha, hriatna tha, knowledge hi eng nge nia kan dinna kan structure a niin ka hria kei pawh hi 2012 atang khan i ka Pathian khawngaihna zar ka tluk lo ka tluk lo ta ka ka hriatna chu knowledge ka lo nei zel hi te pawh niin ka hria chuvangin material maw zirlai tha leh knowledge tha hi kan mamawh hle in ka hre bawk a i hei engtinge ka tiang addict te hi i a Israel fa te kha ti daih tiang Aigupta atanga rawn chhuah khan Aigupta atanga Moses a hruai chhuah khan a sal sal khan lo ni rei lutuk a sal zia kha an nei a nih chu rah beh reng vuak deuh reng tih duh dah em em khan ni a mahni ah khan victim spirit ka ti dawn nge aw hei rah beh a inhriatna te tlaw hei mi tangkai lo ah hnawl mai mai a ni tih anga inhriatna sal anga inhriatna kha a awm em em a, chuvangin thlaler ah pawh khan thil ho te ah khan an phun nasa em em a, an phun nawi reng a, khatiang deuh lek khan ah addict te pawh hi ah min lo sawi sa ve a, kan mental lampang kan rilru ah te hlauhna te khawtlang hnawl te kan lo nih than avang hian ih mithiam hmangaihna ngah khatiang anga enkawl hnawl kan ni lo ta maw mi tangkai tak anga i min lo treat thiam tu hi kan mamawh hle te pawn ka hria a khang vel kha keimah chuan a tlana deuh hlek a maw aw kha ka sawi thei ni phawt teh se. Pawimawh khawp mai an sawi chho zel anga Pu Aram hi kan sawm leng e aw ani hi tawp ber nan ni tawh a. Aw Um, hemi process ah hian ka ngaih pawimawh deuh mai pakhat chu eh, hemi reintegration kan ti ta eh, eng ani a detox te zo ta a rehab a ti zo a a ti zo han ti mai la rehab chu lifelong process ania mahse a course chin a kha engemaw chin kha zo a chumi zawh chuan eh, hemi reintegration kan ti uh, society a lu lu kir leh na lai te hi pawimawh hi ka ti em em a chu chu tun hma pawh khanin ka buaipui ve deuh mai pakhat ania Delhi ah hian rehab a kan kan thawh ve lai khan chu chu hei keini drug addict chuanin enge ni discipline kan lo nei tawh lo a kan duh hunah kan ei a kan duh hunah kan mu a hna kan thawk lo a kan that chhia a tiveng thawhna chang an hre lo va chulai chu khatiang ang kha society society nun dan a ni tawh lo maw mi chuanin hna an thawk a en zawnga nupui pasal an innei a chhungkua an din a khatian an kal zel a ni amaherawh chu drug use ah chuan khami khami lifestyle kha awm ve ta lo a drug circle ringawtah khanin a awm ta chulai te chu khami society na i kan luh ve dan tura chu i enge ni mi pangai mi dang tena an ti an nun anga kan nun ve hi a pawimawh em em a chuta chumi tur chuan hemi work ethics kan ti dawn nge work culture mi te pawn an ti anga an kan luh ve hi pawimawh ani chulai che te chu entin nge kan tiang kan tih chuan hei a tlangpuiin Drug addict ho hi thiam thil nei hi kan in deuh tlangpui a ni maw, talent nei tha tak tak. Mahse kan talent lo misuse emaw talent hmanna chang hre lo tih te tiang hi kan ni duh tlangpui a. Chu chu kan in kan in chhar chhuah kan in chher chhuah te hi a pawimawh em em a ni. Chu chu hei vawi leh khata khawtla eng nge ni kan vengah emaw kan kan inah emaw kan han haw leh nghal hian khawvel chu lo la danglam chuang lo a, kan thiante pawh an lo danglam chuang lo a, kan in pawh a danglam lo a, ih a zuar te pawn an lo la zuar reng a, a addict te pawh an lo la addict reng a, amaherawhchu chu khatia kan va chhuah leh chiah khan khatiang environment a kan awm hian kan zo ta thin lo a ni, chulai te chu ih a harsa thin a kan tluk leh phahna pawh hi a ni reng a. Mahse khami lo deuh khan engtin nge khawtlangah zawi zawiin ka intah luh thei ang tih lai te hi zawi zawi lai te hi maw zawi te ka kal dem dem tawh ang an tih lai te hi hemi policy hi kan hman ve pawimawh ka ti a. Tah chuan hei hna te chu engpawh a te luah awm lo, a tam luah awm lo. Amaherawh chu khami work culture kan tih maw hei buai ve hrim hrim na rilru lak pe ve pen ve hrim hrim theihna tura kan rilru kan kan in sawh nghe hi pawimawh a. Ni khatah cheng za chauh pawh ka lo hlawh ni mai thei, ni khatah cheng sang khat pawh ka hlawh ni mai thei. Khami a sum lamah ni lovin ka recovery ah hian Hetianga zawi zawia hna ka thawh ve tan hi a pawimawh a ni. A nih loh pawn hna thawh tur ka neih chiah lo a nih pawn thiam thil hei eng nge ni thil han tah mai mai ang te emaw khatiang khan kan lo in identify thei mai ang eng nge ka tih theih tur ang chu a rehab ang zawng pawn lo ni ta se. Khami khami a society a han in han kir leh tur khan Eng emawni kan tih hi a pawimawh a ni tih lai te hi ka ngai pawimawh em em a, chu chu pakhatna ni se. A pahnihna chuan Pathian thu a tir atanga hei detox lai emaw rehab tan tirh lai Pathian thu han in barh vak vak hi awmzia awm ka ti lo kei chuan awmzia awm lo han ti mai ila kan rilruah hian a lut seng lo a ni. Kan taksa hah bawk nen, kan lung a lo leng bawk nen maw, depression nei tan phei chuan i Pathian thu hi a chang chuan a let loh chang a awm a ni. Mahse tah chuan i ka ka nge ni keima growth leh ka spiritual growth tur chuan heng Bible study kan tih ang te hi a pawimawh hi ka ti em em a, mahnia quiet time kan ti emaw a huho va nachina mama sawi anga Bible study thian zaho a Bible study a chhan chu keima chakna chuan ka recovery process ah hian engemaw chin chu ka kal thei ang e ruihhlo lo kal pawn ka lo hnawl thei mai thei amaherawh chu kal theih loh chin kha ka nei ni chutah tak chuan ka spiritual life nen hian kan kal kawp erawh chuan e ka taksa chak loh lai pawn he ka thlarau nun hian min chawi kang ang ka thlarau nun chak loh lai pawh hian keimah leh keimah kha in chawi kang ang tih ang zawnga e ka recovery process ah hian eng nge ni hetia Pathian thua tluk loh hi a pawimawh khawp mai chulai te chu kan sawi duh se. Um van lawm awm em. E a tawp nan zawhna tawp nan nia tuna mi kha sawi kim loh kan ti zing kan lam zing ta bawk a eng emaw kan vei zawng hrim hrim keimahni ah minute hnih khat lek tak tak e kan han share duh entir nan tuna viewers te ni maw tin ruihhlo a buai te ni maw a tu te pawh va address emaw eng pawh ni se kan sawi duh kha han sawi leh ta ila tha awm e a. Aw a lawm khawp mai mam tun tum hun tha tak kan nei hi i ka lawm em em a keipawh tawpna tana ka sawi duh chu ah kan mamawh ka ti em em chu mihring zawng zawng ah addict mai pawh ni lovin hring nunah hian kan him Maw security kan him a ni tih kan inhriat hi pawimawh em em a, chu chu ka neih dan chu engpawn awm ila Krista ah hian ka him a ni tih ka hriatna hian nasa takin min tanpui a, Krista hi addict ten vawi leh khatah an han connect nghal thiam lo mai thei a, chutiang a nihna karah chuan addict hnena rawn kan bawlna kawngah pawh hian Krista aiawh hian hnawl an ni lova an him a ni tih hi an hriat hi pawimawh hle in ka hria, security hi maw mi zawng zawng hian nghet kan him ve a ni tih kan hriatna hi an kan neih hi a pawimawh ka ti a, chu chu aah chuan a rama rawn sawi ang deuh hlek khan society ah hian kan la rawn kan la kir leh dawn a ni tih kha a pawimawh hle mai a, chuvangin aah inbuatsaihna tha hi pawimawh em em a, addict te hian knowledge addict te han ti mai lah mawi lo lo se, mi pangai zawng zawng pawh hian maw ah hringnunah hian chet chhiat chang hi an nei ve bawk a ni. An nei vek a ni tih hi addict te pawh hi kan kan hriat hi ngaiin ka hria a. Hemi survival instinct an tih ang maw? Bible ah phei chuan chawrum ei thei tawh thil engkim an experience hun tawh avangin anmahni in adjust zel thei tur anga in adapt maw zel thei tur anga addict te pawh hian enge niang experience tha te kan zirtir hi a ngai em em in ka hria a. Chuan a tawp berah chuan i tuna ngawl veina la nei mek kan ni nih chuan kan la thaw nih chuan Pathian hian kan hmaah hian beisei tur hi a awm a ni. Beisei tur hi a awm a, beidawng reng reng suh. Pathian thu hi rui chung pawn lo ngaithla rawh. Pathian thu kher lo a nih pawn maw thil thufing hi lo ngaithla la, vawinia khan enge i chan kha a la chhe lo a ni, i la thaw a, chuvangin i la tha chhuak ngei ngei dawn a ni. Beidawn hi Setana hi min tih beidawng hi a tum a, khatiang kha kan kal tlang vek a, marawh chu beidawng miah suh tih khan kan duh tawk ang e, ka lawm e. A van lawm em, beidawng miah suh. Chico a sawm nghal ang. Beidawn lo kha a pawimawh khawp mai. Hello, umm, a inchahna ang zawngin a tawp lampang kan hnaih tawhin ka hre deuh bawk a. I hei Tunlai hei ti te kan la awm palh takin kan lo en a nih hlauh chuanin leh a lo en te pawn kan thiante damdawi ti te ah kan neih chuan hei hi inhrilh chhawng ila ka duh riau chu hei kan tih ve lai khan a to lai hianin sangthum te sangthum zanga te a chang chuan sanga te kha an hawlh thin a ni chuan ih Tunlai hianin a man a tla hniam ta hi kha a chhan te chu chi hrang hrang a awm a, amaherawh chu a man a lo ngai leh tawh pawh hianin sanghnih hi han pel mang lo a ni. Chu engtin nge nih theih le aw kan tia kan hun lai pawh khan sanghnih kha a ni reng sia, inflation kan hriang a thil a to telh telh a, 2005 kha ka tih tawp kum a ni ta a, khami tuma buhfai kha chu A tlawm deuh zanga man te pawh awm, zaruk te, a to pawl zasarih. Tunah hianin buhfai pangngai hi ration ah pawh bag khat hi kg 50 hi zasarih leh tih ni ta a. Han ngaihtuah ila chu i buhfai hei arham te phei chu 10,000 zanga maw i a to lutuk a ni. An tam pawh dal pawh engkim a to vek Motor thil to tulh tulh loh hi awm lo a, mahse damdawi hi chu a man hi enga ti nge hman kha a tluk loh le? Hei hian ngaihtuahna a ti thui khawp mai a, a quality hi chhe hle tawh a nih ka ring a. Nikumah Sesiah khi Burma border Zokhawthar bulah hianin camping kan nei a, hei awm awma te nen hianin kan han kal a, addict kha an lo awm ve a, an khuaah khan tha chhuak te pawh an awm Pathian thlarau hruaina zarah. Chutah chuanin kan han man te kha kan han en chin a, kan han chawk chin kha a dissolve kim thei lo tlat mai a, a an chu surf excel maw thil i enge serthlum rawng hi a tel deuh nuaih mai ni, a tam zawk hial khan i a hriat a, chu chu A dissolve thei lo a, an vein te kha block ve nih chu. Heroin hianin vein a ti block thei lo hrim hrim a, a tui ral vek thei a. Amaherawh chu tunlai mi chu tui ral thei ta tlat lo a, kha te kha a ti ke maw tlawmna chhan te hi tih te khan ka eng lo a, a tlawm tulh tulh chuan a chhe tulh tulh tihna kha chu ni chiang sa sia. Chuanin research tlem te kan ti ve a, nangni pawhin in lo en theih nan Zombie Street Philadelphia tih kha YouTube ah emaw Google ah khan han en chhin ula, I a mak lutuk, an damdawi telh hi Xylazine a nia, X-Y-L-A-Z-I-N-E a nia. Chuan an awm dan chu zombie kan tih ang khanin hei i mithi kal ang deuh hian a then te phei chu hei a mah an pawsi hi lai thei tawp. Chutiang ang chuanin an awm tak khang kha a lo thleng ve em mawni chu aw tih theih tur hianin zana hei a chang chang hianin kan vak chhuak ve thin a, addict te hetiang ang eng nge niang tawngtai saka ei tur te hi kan pe ve zeuh zeuh a, hetiang ah hian kan hmuh te an awm ve thin a maw hei che lo tawp a mak lutuk. Hetiang hian an awm ve tlat mai a, hengte hi a lo thleng ve emaw ni chu aw ka ti a hlauhawm a ni. I i taksa kha veng fimkhur rawh, thlarau thianghlim temple i ni si a. Tichuanin nichina awm awm a rawn sawi ang khan beidawng suh. I heti hian kan ti tawp ang e, keima sawi tur bik chu. Hei pawisa hi kan nei tlem khawp a, hei cheng 20 nia in hmu thei ang a. Pawh ti khawr ta vek ila tian a chhe ta ni. Cheng hnih man thil lei nan ka hmang phal chuang miah lo. A chhan chu a hlut zia hi cheng 20 la ni tho ka pawt mar anga. Nang pawh pawt mar theitu che, siam tha theitu che Isua ring la, ring ngam rawh i rin phawt chuan a ropuina i hmu em em ang, i nunah khan a hmangaih lutuk che. I hlutna kha a chhe lo. Amen. Hmuhin i awm a, sualin a tibuai che nih kha. Isua Krista ring la, a ropui zia i hmu ang. Mi dang tam tak tan malsawmna i nih theih ka ring tlat a ni. Ka lawm e. Ale, va lawm em. Le, Pu Arma. Um ah thil pahnih pathum kan sawi zuai zuai ange ah pakhat ah pakhat na chuan hemi harm reduction chung chang hi kan sawi lang zuai duh a a detail ni lovin eh a thil tum ber chu eh khami keimahni te hian hei HIV tih te hepatitis te ah a thil dang dang aniang hemi blood borne virus tih te eh heng laka ta entin nge nakinah kum nga hnu a ni nge, kum 10 hnu a ni nge, thla ruk hnu a ni nge, i nghei hnuah khan i save thei ang. I ban te a kimin engtinge Pathian rawng i bawl thei ang, i ke kimin engtinge Pathian rawng i bawl thei ang maw? Hei HIV positive ni loin engtinge rawng i Pathian rawng i bawl thei ang. Kha kha harm reduction in a tum ber chu hei overdose tih te emaw khatiang keimahnia thil tha lo thleng thei khang kha ka lo ti nih pawn e safe taka ka awm theih nan khan tin harm reduction tih hi an apply nia chu chu a pawimawh khawp a e enge ni kan kan lo ti nih pawn kan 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 enge ni kan thil hriat loh te i kan hriat tam zel hi hemi education kan kan nei awareness kan nei hi pawimawh em em a tuna chikon sawi ang khan enge ka tana thil hlauhawm overdose hi enge ni eh engtin nge ka overdose lo ang ka dose in hriat maw hei safer injecting tih te khatiang khanin heng hi kan rui reng anih pawn kan kan keimahni kan in upgrade ve zel hi a pawimawh em em a chu chuan nakin hnuah i nghei dawn hnuah pawh khan i nghei hnuah pawh khan safe takin maw hrisel takin engtin nge hmaia enge ni family i i i i din thei ang emaw Pathian rawng i bawl thei ang emaw khawtlang eh ding in in hman thei ang chulai te chu i kan hriat a pawimawh em em a i awareness kan nei tam tawk te hi chu chu khawtlang pawna hemi harm reduction kan tih hian kan kan support pui hi a pawimawh em em ani tichuan mental health hi kan sawi lang lawk duh a pawimawh yes hemi mental health chu changah hian hei ka beng a phut a emaw bang ka en vung vung a ka nui a chutia mental health ani chuang lo mental health kan tih ah chuan kan taksa kan pum ana kan lu na damdawi kan ei ang hian kan rilru eng nge ni ngaihtuah tur anga a ngaihtuah lo a a function tur anga a function loh hian mental health kan nei ani mai a ni chulai te chu hei psychiatrist kianga kal te hi kan han zak a emaw ka a lei nem tih anga hei denial ani chu maw deuh ber a chulai te chu i zak lo ang u hei damdawi min chawh anga maw psychiatrist in psychologist hnenah engtin nge mawni min refer kual anga khatia keimahni zawi zawi a mi pangngai kan nih theihna tura min puitu an ni chuvang chuan psychiatrist a kal te hi i zak lo ang u mental health patient nih te hi i zak lo ang u vawiin ah hian in awk hlum engzah nge awm tawh Keini Mizo community zingah hian rilru nat avanga inlawkhlum engzah nge awm tawh? Heng zawng zawng te hi mental health lampang hi lo zir chiang ila khawtlang hian lo ngaihtuah ilang chuanin khang ho zawng zawng kha kan chhan chhuak thei mai thei ni maw? Chuan a tawp bera ka sawi duh chu ka unau hei hi keimah ka inhmuh chhuahna pakhat a ni a, ka nupui ka en hian drug addict nupui turin ka khawngaih lutuk. Ka fanu te ka en hian drug addict fanu tia an koh tur hi ka khawngaih lutuk. I vawiin hianin ka nu tan hian drug addict fapa a ni tur hi i Pathian tan hian ka hlu lutuk ringawt. Chuvang chuan in in phal tawh suh. In phal tawh suh Pathian tan i hlu lutuk. I zawi zawiin rawn chhuak chho ve rawh tih lai kha ka message ni rawh se ka lawm e. Oh. A lo awm e, a lo awm hle mai. Um. Tun tuma kan inkawmna tih tawp nan Pathian a rinna inghah phawt chuan drop in center rehab camping a tha vek mahse Pathian a rinna inghah lem loh chuan tawp chin a nei dawn thin. Chuvang chuanin Pathian a rinna lo nghat la tuna harsatna i neih zawng zawng kha hei hi chi hnih kan sawi lawk ang. Kan lo kuang kuah dawn a nih pawhin emaw kuang kuah tura te tan pawh ni se Pathian a rinna nghat chungin he rawngbawlna he rawngbawlna hi kan tan vek thei a ni. Chutiang bawk chuan e Pathian a rinna nghat chungin kan let leh thei ni tih kan sawi dun ni. Chuan zanin ah tun tumah hian hei kan thian ten min rawn telpui a a doctor te um mithiam rual ti zawk te ang a sorkar ina hmel hriat te pawh hi sawm tur hi kan nei thung mahse i Rhyme and Reason project hian tuna kan topic ah hian nangmahni hi tha kan ti ber a tun tumah chuan kan duh tawk em em a ni tih kha kan sawi hmasa duh ber a tin pahnihna ah chuanin i an number hi hetah hian ka thiante number hi description ah hian ka rawn dah dawn a duh chuan lo contact thei dawn a tin kan in response a zerin comment hi dah thei bawk a kan rawn live thut mai thei bawk i a tul chuan live in engemaw zawna khatiang kha kan engmah chu kan thiam lo mahse in response a zerin i kan rawn la live thut mai thei bawk a hemi addiction chungchangah te pawh hian chungte pawh chu kan sawi duh bawk a ni engpawh ni se thil kan sawi tam takah khan fel hlel deuh dik engemaw a rem chang lo deuh te pawh kan lo khap palh mai thei chungah te pawh chuanin thupa kan chawi duh a amaherawhchu kan sawi chhanah ber chuan thahnem ngaihna leh Justice, Aw, ruihhlo ngaite tan i engtin nge kan hmangaih anga, engtin nge kan chhawm dawl ang tihnaah hian biblical takin sawi chhuah kan duh ve a, zanah pawh hian tiang kan rawn lang ve a ni tih kha kan sawi duh leh bawk a ni e. Min lo thlirtute inchungah lawmthu kan sawi a, hun leh pekah kan inhmu leh theuh dawn nia, inzavaiin Lalpan malsawm vek cheu rawh se, kan lawm e.